mai. Chu lai sawn aw zam te in hi a kil ah hian a awm a hei thian lehlam lehlam zawng a hma lam hawi zawk pawh hriat theih loh a ni hi hei a helamah hian car park na hei a car park na garage pathum lai an nei a ni hei heti hian a lian dup khawp mai. Hei a nalh lutuk hi ni tawp mai a thutna thar thutna thar an lo nei tawh bawk a hei nuam viau dawn a ni tiraw umm T_V saw inches za ania an thutna sitting room a zau em a le a lang a lang lian vak lo a ni tiraw umm a ziam a lo zau hlauh. Ka nuam sam lo ka lo mu lawm. Hei king ho thutna ni awm tak tak a ni tawh. Umm helamah hian rest room eh a vang sar sar hle mai a inchhung chu khawimaw an kawt lam hi en teh aw an kawt te an in kawt te in pawh a pui tak a ni a saw. Thenawm te in an nei mawi hlawm khawp mai. Umm kha a rawn rawn vlog phei char char mai ania. Ka coffee tur chu a va rim tui ve. Aw Starbucks maw? Inchung lamah aw inchung lamah la kela kan lawn ang. Hei hi hei enge chaw eina hmun tur tho nge nia? Inleng dining hall pangai kan thleng zel lo. Khi lamah kan ei zawk in thawl em a in thawl em a. Khuallian ho te neih hunah. Lehkha ziak chu tha hle mai a, the blessed enge The family beside us bless the food before us and love between us amen. In nei tunu eng em siam dawn? Coffee ka siam dawn. Starbucks a thei tawh mi? Thei tawh mi? Tawh maw? Thei tawh. Duh lo phei duh lo tiraw? Enge kha? Tel duh suh tel duh suh. Hangin an chhui duh a. Hei hi enge ei ruk a hei hi hei ho kha la kha enge ei a. Sawi e ei zo tep ta ni maw? Cream mai engmah tel duh suh tel duh suh. Cream mai duh lo maw? Hang tap khan ti mai. Awm lo nge. Aw in chah maw? Naute kha naute kha ngiau ngiau a tho phang ami kha chu emaw emaw e a hmai kha nga ti nge kha tia awm a. Hmai kha ahaw a ni kha emaw hotu hotu pa inchung min inchungah mi an hruai tel e inchung enge kha chu light awm vek alaw enge thil hei hi sound te awm a ni maw a hei chu phone charge na mawle phone charge na. Khalai pawh kha wireless phone chat na min thingpui dan a mawn ti thin. Oh phone oh kha kha. Oh phone chat na. Eh chu ti maw. Thingpui dan a zawk chei hi ni ta maw. Oh hei phone chat na. Eng phone nge thei thei vek anga tawh. Thei vek a wireless chat. Oh ni maw. Thingpui dan a mawn ti thin. Oh. Eng lo pawh na aw. Awle awle lawm e. Hei maw. Mikhual room a e mikhual room te lo nei diam a ni maw awm lo mai rawh nia tah hian nia kha a nu khan han piah che rah se an chung lam chu emaw nu ber hian kan tlangval a chu a kum kha a siam tha a a pawi lo a kan hung lo mai ang ti lo mai rawh Aw helam hi aw a pui chiah chiah asin hei heti lamah chuan woo ka kha enge in fate awmna tho em ni? Saw lam ka duh a khi a chung khi khimi aw light saw lam ka duh a aw pui khawp mai kha kha e khawi maw tawngtai room na chu e e va ti tha ve khawi maw khawi maw. Tawngtai na room te han neih chu. Aw ti hian maw. Aw a nachang in va hre ve tawngtai tawngtai na room te in va han Nei tha ve le, nachang pawh in hria a. Chu chiah chu. Khawi anga in room awm. Saw saw eng nge saw tilai saw room a lawm tihna mi saw lamah sawn. Inkalpawhna a. Aw. Aw in fate room a ni hei hi. Chuan aw khalai khan a kal pawhna awm a ni ta. Aw tikhan maw. Helamah room helamah khawimaw ka lo en chin. Khalamah khan a ni room awm leh tihna a ni maw helamah hian. Aw saw mi kal pawhna saw. Eee. Ani hi a mawi hi ti sawn ta rawh saw ti sawn tichuan tin he a fai hle mai in in chu tawh tin Aw hei hi a mawi a ni umm a view a nalh tlat saw saw sawn umm hei eee a van romantic ruih ruih dawn ve le in khum te chu umm umm. A kha em bual na maw? Hei in siam belh leh teuh em? A thar a thar ti belh leh vek em ni heng ho hi? Hau hau tak dawn ta rawh. Aw nia. U Thang an leh nia nih hi. E Pu Thang maw? Hei Indiana awm ho khan in mamawh chuan in lo ko thei. Pu Thanga. Hei Pu Thanga. Liana. Aw Thang Liana. Pu Thang Liana siam vek a ni. Aw nia. Thiam lutuk tlat changkang tlat heng tiang hi pawh a ni vek tawh hei lung. Aw ni e. Hei pawh a thar maw nia heng hi. Hei i inbual ngai lo maw ta hian. Kei hi chu hmun ka neih lo kan chiah vak lo a hei ka fate hi chuan in man hlan ti viau a. I fate ho nuam nia tawh kei ni ta chu. A sap ho eng emaw zia hre deuh hian nuam an ti tawh maw kei deuh chu no nena han inleih bawrh te kha nuam kan la ti ta maw. Kei ni ho duh dan chi hi chu tlemin a la hmanlai deuh hlek zawk. Umm hei hi heng hi pawh a thar vek. Aw nia hei aw u Thanga min khai sak vek ni hei bawn keimahni phei chuan kan khai tha thei lo ang ka ring. A khai chhe khai chhe hmun te min pe a hmun min pe nasa lawm. Min khaisak vek a nia heng zawng zawng te hi step te hi a hma chuanin a hmul vek a nia maw a hmul kha ih kan duh lo a aw engkim hi ih thing rawng a nia a ti khanin kan hnawih that tir vek a tam takin hei U Thanga hi a mit a fing khawp mai a maw tam takin helai current lian sitting room chunga mi te khi ih kan khai that tir vek ta. Helai mi hi maw? Aw a awm miah lo ta. Aw khaw saw saw. A chhan chu sap ho chuanin current eng lutuk ai eng vek lo hi an lo ngaina zawk nge current hi lo awm miah lo a sirah khian an dah mai a mahse heti hian hei ih U Thangan ih Thanglian a maw min khai sak ber heti hmun hi min eng lo nasa nia ni khat deuh tho hi hemi a hrui a hrui zai te te hi a mal te te hianin hei a chauh ho hi maw hemi a lunghu ho hi a mal te te khai vek a nia ui hun ni kat deuh tho hun ve tawh hei min tih sak lo phei chuan keimahni phei chuan kan khai thei lo maw hei te hi kan lawm khawp mai hei Thanga zara mawi tak tak mai a ni hi. Hello. Le sawt lai sawn changkang deuh mai an nei a maw? Hi Andy. Hi, I am here. Eh, a va fing ve, ka tawng a hre tlat mai. Power on. Okay, working now. Hey, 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 so, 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 so. Light on te. Oh, light. Okay, light on. Light on. Oh, hei ti hian. Light off. Okay, light off. Thank you. See you. Power off. Okay, goodbye. Eh, a va fing khi aman aman khi khar zai zai mai khi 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 khi. Oh, a mai an khar. Oh, fela i fela. Sap tawng i lo thiam khawp mai kha. La basement en ang. Basement pawh len hmel khawp mai a hei. E a zau lutuk basement pawh chenna tlak a ni. Maw turu khawp mai. Nuam khawp mai a. Ahh helama pawh a lo awm a nih hi aw hei helamah room hran a lo awm. Hring dup vek mai a ni ah a tawk chen chen khawp mai hei pu zam a inhi maw a lian turu lutuk basement a nei bawk a in a chhawng bawk a an thawl viau maithei a ni. USA Mizo News thlirtute chibai vek awle tunah hian Pu Zama inah kan awm a ni. Hei an in te pawh kan en nel nual tawh a, tun tuma ka inkawmna chhan hi thil dang daih a ni a, a in kha kha chu kan ti lang ve mai mai ni kha lawmpuina thil dang ah kawm ka duh avangin kan video thil an in kha ka rawn vlog phah mai mai tih kha min lo hriat sak ula. Hei hmanah tum hnih ka kawm tawh a, ani hi ar vulh hna a ni. USA Mizo tawng hmang zingah chuan a hmasa ber niin ka hria, an hlawhtling khawp mai a. Tichuan ram pil ril deuh maiah i hna hahthlak tak mai thawkin an awm a, kum ruk dawn em mi kum nga hnuah nge engpawh nise kina ka zawt leh dawn a, chumi hnuah Indianapolis a rawn pem a ni. Tichuan an hnathawh hah rah kha kan hmu ta a, a lawmpui awm em em mai a, thil tam tak zawh tur ka nei a, khawte a awm leh khawpui a awm te, an fa te, tin enge ar vur a hlawk nge hlawk lo tih lai vel te chung chu ka inzawt dawn a ni a, engpawh ni se i amah hei ka bulah thu a, i kim chang takin aman rawn sawi tur ei ngai teng. Umm. A lawm em e Pu Zama, chibai le. Ka pawh ka lawm e. In in ka rawn lut a hei kan zam ti tih chu ni der mai a, a ropui ṭiah ṭiah khawp mai a Pathian zar liau liau a ni a, a lawmawm khawp mai. Awle hei i Indianapolis hi thleng sang hi awm tak. February, March thla thumna kan hmang mek a nih chu maw? Aw aw. Thla thumna. Thla thumna. I mic kha ring lo ang tih ka hlau deuh hlek a duh la ti sang deuh tawng ring deuh ka tawng ring se kei. Tichuan i engti kum nge ka interview kha? Hmasa ber kha. 2021 ni tan ka hria. Aw. Tah khan ar in vulh na rate em? 2019 khan kan lei tan a kum tawp lampang deuhah khan tichuanin nia 2020 atangin ar kan vulh tan ni chu tun hi kum ruk kum ruk hnuah kan zuar ang a nih chu. Aw kum ruk deuh tho chu ar in vulh ta tur aw le ar in vulh lai khan mi tam takin zanga chu a mai mai mang e a nuai eng emaw zat sengin i i lei ve sia Tin, i awmna lah kha rim chhe em em mai a ni. Ka rawn lut a, kan hre chiang khawp mai. Ar ek rim hlir a nih kha. Ka fapa phei chuan ngapi rim a nam a tiin compound ka rawn lut chiah kha maw. Chuan ngapi rim a nam rim chhe lutuk a ti ta. Chutiang karah chuan harsa takin hna in thawk a ni ta a. I zir chhuah hi neih teuh ka ring a ni. Ka tih lai khan i a mai mai mang in kan ti a ni i nuai engzatin ngei lei kha ka tih lai khan. Nuai sawm, dollar nuai 60 leh chanve in kan lei. Lei hmasa pawl a tlawm lai la ni zawk ang a tiraw? Ni e, tlawm lai ni e, tunah chuan theih tawh lo. Loan lak man pawh kha la tlawm em kha ti lai khan? Ni e, interest te pawh la tlawm lo, cheng li leh tih vel chauh kha. E, tunah hian engzat nge? Cheng riat chuang an ti. A bin tawp ta tiraw, a loan man hrim hrim le. I han awm a, anih chuan i tunah hian kha tih lai khan ar lei a hlawk a nia i ti a, ar vul a hlawk a nia tih a nuaih tel kha i vulh ta ar pawh kha. Tunah hian a hlawk lo nge ni i rawn pem san leh daih mai a. Chutah chuan a hmasa a hmasa ber ka zawh duh chu tunah hian ar vulh dawn ta ila a hlawk nge hlawk lo? Nia keini hi ka rawn pemna chhan chu nia a hlawk leh hlawk loh lampang pawh ni lovin kan interview hmasa 2021 kan interview ah khanin hei Kan usa Mizo News te hian min duhsak em em mai a. Usa Mizo News te hi keimahni cho ni lova usa Mizo tawng hmang tawh zawng zawng te leh Mizo te hrim hrim tawng dang hmang te pawh ni sela min duhsak hlawm em em mai a, min chawimawitu niin ka hria a. Chu chu hmasa berin kan sawi duh a, kan Mizo tawng hmangtu te leh tawng hmang kher lo pawh ni se heng zawng zawng te min chawimawitu an ni tih kha hmasa kan sawi duh ni chu. Tichuanin nia arin han Ka rawn pemna chhan zawk tak chu kei chuanin ar in ka lei lai khan investment rilru khanin ar in ka lei a. Tichuanin tunah pawh hianin a hlawk dan leh hlawk loh dan chu fifty fifty angin a awm a ni. Tunah hianin kan ar in hi lei ta ila hlawk tur chuanin tunah hian interest hi cheng riat a ni ta, a sang em em mai a ni. Cheng riat a keini kha chu cheng li leh tih vel a nia mahse kei kha kal lawk a ka interest kha cheng ruk a ni a hun lai khan. Cheng ruk a nia, marawh chu ar in man kha nuaih 14 a ni. Chuanin upgrade nan te nen khan nuaih 60 leh chanve kan seng a, chutiang a lei ang chu ka ni ta. Chutiang a nih si, chutiang a ni ta a, khang hun lai khan a interest kha a tlem a, tichuanin i payment, a payment a pawh kha tun nen hian ang reng tho sia. Chu chu chutiang chu a ni ta. Tunah chuan hei han lei dawn ta ila cheng riat leh tih a ni ta a, nuaih 60 khanin engti kawng pawhin kan ar in ang model ang kha chu a lei theih tawh lo ang a ni. Marawh chu bank in a an foreclose ang chi te kan hmu fuh a, kan lei nih chuanin thu hran ni sela. An foreclose ni lem lo a tia business run lai pangai lei tur chuanin nuaih 18, nuaih 20 vel chu ngai tawh hrim hrim kan ar in ang kha. Chuvang chuanin interest a sang a, a san bakah down payment te kan pek hnem theih chuan down payment te kan pek hnem theih chuanin kha kha la ti ila a tha tho ta. Tichuanin Mi tam tak hian nia min zawt fo mai a, ar in lampang hi engtin nge kan lei ve duh a te an ti a. Nia ar in lei hi kan Zofa te ho tanah hi chuan ka recommend khawp mai a, marawh chu ka recommend rual rualin kan lei fuh lo ang erawh tih kha chu ka hlauhpui khawp mai a. Tunah hian ar in kan lei dawn a nih chuan mi tam tak chuanin ar in an han en a, old model kan tih ang chu 2000 Kum 2000 hnu lam deuh, hma lam deuh a mi ho maw? Hma lam deuh a mi ho te kha entir nana 1995 kum a sak te, 94 kum a sak te, 97 kum a sak ho te kha arin paruk kha entir nana arin paruk kha nuaih 13, nuaih 15 vel lekin lei tur a awm a ni. Chutiang te chu awm ta. Chuanin kha kha a then chuanin a a rin man a tlawm si a, kan lei mai dawn em ni te min rawn ti fo a, amaherawhchu keini tlangmi ho chu investment rilru kan pu a, tam tak chu kan kan dam chhung sap ho angin kan dam chhungin tah hian ka awm chial ang tih hi kan awm ka hre miah ka ring miah lo a ni. Kan lo awm a nih chuan thu hran ni sela mahse kan awm ka ring lo a, a tam zawk hi chu pawisa intuak nana thil ti duh kan nih avangin kan lei dawn nih chuan ul model kha a rinhlui kha lei miah loh tur in lei chuanin tun atanga kum sawm emaw keimahni anga kum ruk velah emaw investment rilru pu a kan hral leh duh nih kha chuanin a man kha hetah a tla dawn ni. Chuvang chuanin hei tunah pawh mi thenkhat chu a rin ul model deuh an lei a, tichuan entir nana an lei lai khan nuaih 14 vel ten an lo lei a, a rin paruk te an lei lai khan nuaih 14 vel an lei a, tunah hian an rawn hral leh duh a, nuaih 14 khan hmu tawh lo deuh vek a ni a tlangpuiin. Kha khatiang a nih chuanin an lo pek sa kum kum linga chhung vela an pek principal ringawt pawh kha nuaih nuaih hnih te lo pe tlang ni sela a rin man kha tlak tho si kha chuanin anmahni ah khan hlawkna awm chuang lo a, chuvang chuan kan lei dawn nih chuan 2005 5 atanga tun hnu thleng maw 5 hnu lam hi a model a rin model kha lei tur a ni. Tichuanin a lo a then chuanin a rin paruk kha old model ho kha nuaih 15 an lei tur a lo awm ta. Chuan new model deuh ho kha chu nuaih 18, 19, 17 te a lo nih daih a, aman an thlau lawm. Ar in paruk ve theuh theuh ah chuan ar dah zat khan ang reng si lawm an tia a dik khawp mai. Thil awm dan chu motor hlui leh motor thar ang deuh kha a ni mai. Motor hlui ai chuanin motor thar kha chuanin Eng hmunah pawh loan pawh la dawn ila, loan lak te awl a, tichuanin a kum te pawh kha maw loan term te kha a sei thei deuh a, tichuanin interest pawh kha tlem chuan a ziaawm deuh a, tichuanin zawrh leh duh hunah pawh tlem a new model deuh chuanin old model ai chuanin hralh leh a awl a, a man pawh a tha khatiang kha ni mai ar in pawh. Chuvang chuan ar in kan lei ve dawn nih chuan old model kha a leitu tur te a lo to deuh a nih pawn new model lampang kha chu ka duhsak cheu a, chuanin tunlaiah interest a sang bawk si a, Chuvang chuanin a theih chuanin old model ah new model lei pawhin tlemin nghak deuh ula hei a man negotiate tum ve ula tichuan hei tle tlema a man tle tlawm deuh hlek emaw interest te pawh hi tun hi cheng riat tih kha ka hriat hnuhnung ber ania cheng leh cent engzat nge khaw nih kha 26 niin ka hria ka hriat hnuhnung ber ania thla hnih kal tan hi tun hi engzat nge ka hre lo va. Chuvang chuanin kan duh nih chuanin kha kha interest te pawh kha ngaihven ula tichuanin ar in man kha down payment hi keini tlangmi chuan a tam tak hi chuan nuaih thum nuaih li chu kan nei lo deuh tlangpui chu a ni. Kan neih theih pawn nuaih khat atanga nuaih hnih inkar vel te te hi nia. Chuan a then chuan in ten hralh a khatiang te khanin thil an ti ta a. Chuvang chuanin a theih chuanin khami kha chu ni e Tlema kan lei tlawm theih dan tur deuh khanin hma la ta ila interest te pawh ni se la maw anmahni a zawrtute hnenah in nep dan te pawh kha ngaihtuah deuh ta ila chuanin chu a ka duhsak berah chuan old model chu lei miah suh tih kha ka in duhsak a nih chu new model ah pawh a man tlawm deuh hlek zawng ula tih kha kan zawn chuanin a awm ve zel a nia hei foreclose ang chi te pawh hi foreclose hi hei tun hnaiah khan kan hmelhriat te Hmun hnih laiah lei fuan awm a, an vanneih kan ti khawp a, foreclose ho chu a man a tlawm se biakin an laksak tawh kha nia aw, biakin an laksak tawh kha chuanin an bat chin zat chiah kha biakin an charge a nih chu maw. Aw a tlawm khatiang ho lei fu ho kha chu enge ni kha speed ball a mi kha. Power ball a mi. Khatiang pawh fuh angah khan ka ngai maw? Lucky draw ah ka ngai a ni. Chuvang chuanin tunah hian ar in ti duh tan chuanin investment rilru nei tanah chuanin hun a la awm reng tho a, marawh chu kan lei tur zawka kha fimkhur chu a ngai nih chu. Old model kha lei suh u, old model in lei chuan engti kawng mahin nakin tun hnu kum li ngah chuanin a lo hlui zel anga value kha a tla ngei ngei tih kha kan sawi duh nih chu. Ka rawn sawi sei duah mai pawi viau em. I khawte ah khan in awm tlangpui ta, ram pil ril deuh ti mai teng aw. Tah chuan in fate kha an sei lian ti ti hman tep a kum nga dawn lai chu an enge thangkhat tep a. Khatah khan a pawina a awm em enge lo tha viau zawk nge fate Kristian nun ti mai teng aw. Biakin in hlat bawk si. Tah khan thil tha deuh i hmu nge tha vak lo i ti zawk. Umm. Nia hei mi tam tak chuanin hmannia keimahni Mizo hnahthlak tho mahse tawng hran hmang an nia. Anni te pawh khanin kan fate ho hi tiang khatiang an nia Indiana kan awm a hei Arin lamah te kan awmpui ang ramah te kan awm anga an. That kan ring a ni an ti a, ram a awm a tia mahni chhungkua te a awm kha chuanin in control hneh deuh tur an ngai nge maw ni a, tlam takah chuan a dikna lai pawh a awm ve maithei. Chutiang a nih rual rualin an rawn pem a tichuanin an fate helamah pawh thian tha vak lo an lo nei deuh nge a ni. Marawhchu Khu lamah khawte an pemna pawh thian tha lo tho an kawm leh tho a ni. Chuvang chuanin khawte khawpui a nih ah khanin awmzia awm vak in ka hre lo a keimah chuanin kan that lo chuanin thian sual kan va kawm tho tho chuan khawpuiah Indianapolis hi nia keini pawn tuna hma kan lo hmelhriat chuan fate tana tha lo lutuk a nia chutiang khatiang min ti ve tho a tam takah chuanin kan rilru te pawh a pem lo ila aw hetah khawteah hianin khawte ti ila Kan mite tlemna deuhah te hian awm reng zawk ila tha lo maw tih te kha chu kan rilruah chuan awm ve tho a, amaherawhchu chu miten a dinhmun ka han thlir an leh rawngbawltu tam tak te pawhin a an lo sawi dan atang kal hmang atang chuanin kan fate hi khawi hmunah pawh awm ila mi tha an nih dawn chuan an tha tho a ni, an tha dawn lo chuan tha chuang lo a ni. Chu chu mite pawh chu Indiana an awm laiin thian tha vak lo an nei a, khatah arin an awm a, ram an awm a, an sual deuh deuh. Ka ti ang khanin an sual tho tho, thian tha an nei, an thian tha lo an kawm tho tho. Chuvang chuanin kan fate hemi chungchangah hi chuanin nia tam takah hi chuan a that vena lai pakhat awm chu rama kan han awm deuh na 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 kha chu khawte deuh awm na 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 chu chhungkua khanin hei khawpui Indiana chhung ang hianin chhun leh zan hnathawh tlut tlut awm ve loh avang khan mahni a rian a thawh mai kha nia vangin fate school rawn haw pawn chaw kan ei khawm a, Tuk zanin ti hian family in chhungkua in hlim takin chaw kan ei khawm reng a, kha khanin chhungkua hi min pawt hnai deuh chuanin ka hria a. Chuanin chhung inkhawm te tawngtai ho te pawh kha a hman reng theih bawk a. Chuan he khaw chhungah hi chuanin hei mi tam tak chu nu a nu zanah hna thawk a, a pa zanah hna thawk a, a nu chhun an nupa in kar khatah vawi hnih chauh te inhmuh te khan a awm ta. Khatiang ah kha chuanin fate hi an ngaihtuah awm em em mai a. Chuvang chuanin ar in kha lehlam takah chuanin nia khatianga chhungkua inhmuh tam theihna tun chu hengah pawh hian awm ila chhungkua kan inhmuh tam thei dawn tho tho chuan a tha tho tho ar in kher a ngai chuang lo ram a awm kher a ngai chuang lo chuan a pawimawh ber chu kan fate tana nu leh pa te hian kan tawngtai sak tam a ngai em em mai a chhan chu kan fate ho hian khawsakna hi kan va hmu thei lo a school ah te thian sual an nei em a an nungchang ah chutiang khatiang te thil an ti ru em tih te hi kan va hmu vek thei lo a ni. Cctv khawi hmunah pawh kan dah thei bawk si lo va, chuvang chuan nu leh pa te hianin kan fate tana kan tawngtai nasat a ngai, thingthi a kan tawngtai sak nasat a ngai a, kan fate tana kan tawngtai nasat loh chuanin Isua pawn Jerusalem nu te u, in kan tan tap suh u, i nangmahni tan leh in fate tan tap rawh u tih kha keini ho pawn an kan fate tana kan tah kan tawngtai tak zet a ngai, chuti loh chuanin kan fate ho hi Nu leh pa te tam tak hian kan enkawl hleih theih loh a har tawl tuk a ni. Ram a changkang tawh a, keini aiin fing tawh a ni maw, phone khawih eng emaw app application ang chi te hi maw an hre an lo hre lutuk hei. Tiang khanin thil tih dan hrang hrang te hi kan fate ho hian an hre tawh em em mai a. Chuvang chuan nu leh pa te hianin khawi hmunah pawh awm se, khawte ah pawh awm se, khawpuiah awm pawh awm se la nu leh pa tena kan fate kan tawngtai sak te bakah kan in enkawl that nu leh chhung leh kua hi kan inhmuh tam a ngai nih chu. Chhung leh kua te hi chaw ei khawm thin ila Chhung leh kua te inhmu tam ila tichuan inbe tam ila kha khanin relationship chu a siam tha ngei nge ni chuanin ka hria nih chu khawte leh khawpuiah chuan maw. Khaw in chhungah awm tlang pawh ni la hei tunah phei chuan phone an han neih phei hi chuan room ah an in kalh inkhar khum ti mai thei kalh khum chu nei chiah lo vang a hei pawh hei la awm tho a ni chhungte in khat a cheng dun e ti lo in mahni room chhunga in kalh khum a phone an han khawi tak tak phei hi chu chang phei chuan beidawn thlak ve viau dawn a marawh chu le nu leh pa zir te pawh tul anga fate phone pek danah pawh discipline neih dan in ang lo mai thei maw chumi darkar chu zat thleng i khawi ang han tih pawh chhung kuain kan discipline neih dan kha nia I a zir viau a ngai a. I a nih leh hei i rawn pempui ta i fate khawpuiah ti mai teng khawpui in awmna atang chuan khawpui chu ni ve ta Indianapolis chu lungngaihna ang chi hi i nei em i fate tan? Ka nei lem lova hei ka fate ho nen hianin chu An hun tam zawk ti mai ila maw? A rinah khan kan lo awm a, chhungkuain chaw te kan ei khawm a, khatiang khanin hei tunah te hian ka fate ho te hi pawnah phiza te bakar tih vel te leh sap chaw ho hian ei thei khawp mai a, marawh chu an puar tak tak tawh lo, chaw lo chu maw chaw tho tho aw mahni chaw kher lo te mahni chawhmeh kher entir nana hei kan a nu chawhmeh siam te hian ngai thei em em ta. Heti hianin school ah hian chaw hian ei reng tho nan a rawn haw chiah hian rilṭam tho tho chaw lo chuan an puar thei tawh lo kha khanin tam takah chuanin chhungkua chaw kan lo ei tam kan lo ei khawm tam khan nu leh pa te chawhmeh siam an lo ei tam takah chuanin. Hei kan culture te pawh kha kan fate hian an vawn nung phah deuh lo ni te ka tia. Kan chaw ang te khan ei ve duh tlat si ka chuan mai tam tak thenkhat naupang chu kan hriat danah chuanin kan chaw hian duh lo tih te kha a awm thin ta. Hei keini chu kan fate ho chu ruai theh hunah te pawh ni sela kan chaw mi ina chaw hian ei pawhin in fate a hran siam ngai em tih pawn ngai lo. Kan ei ang ang kha chaw khan duh kan tia. Khatiang khanin a nuam khawp mai a, kan traditional anmahni hei chaw hian ei tlat a kan bei ang bei te maw heng chawhmeh kan pangngai ang chi te leh engemaw a to ang chi te an ei hi chuanin keimahni hnam zia pawh hi anmahni ah hian an rilru hian intuh nghet deuh em aw tihna chu ka nei a chuanin ka hlau thawng lo Pathian zarah kan fate ho India tun hria chuan an la tih nuam ang reng khawp mai a, kan lawm khawp mai Pathian hnenah pawh lawmthu ka sawi a ti chuanin kan tawngtai sak thin a, nu nen pawh hianin hei kan tawngtai sak reng mai a, nitin deuh thaw hianin thil an tihsual palh ang e tih te pawhin kan tawng ka tawngtai sak thin a keimah pawn chuvang chuanin kan fate tanah hianin Pathian kutah ka nghat tawp mai a, chuvang chuanin kan fate chungchangah hi chuanin ka lungngai lem lo a ni tih kha ka sawi. Nia, tam tak kha chu i lo tur khat tawh dawn kha a ni ta maw? Lung lungngai lo i awm kha zia awm. Amaherawh chu le thian an thian sual kawm leh kawm lo te pawh a ni ang a. Mi tam takin a Indiana police an tlan chhuah san an sawi hian i i thian sual te maw an kawm tam a, chuvang chuan ar huan lamah Thian sual kawm tur an awm tawh lo anga an kan him mahna tia ar huan va siam ta daih te pawh khan awm thei a chuta ka hlauhthawn ve mai mai chu hei nangni pawh sawk tain awm ta a ni leh inkhawm duh khan kar khatah vawi khat kha inkhawm pui thei zia em biakinah. Keini chu nia kan awmna atang khanin Kan inkhawm, kan biakinn khan mel 70 vel nia dakar khat leh mel sawm, sawm panga te kan kal ta. Pathian zara hei kan chhungkua hi kan damna nana chuanin inrinchawlhni Kohhran hian inkhawm kan nei a. Inrinchawlhni chu kan pelh ngai lo hrim hrim. Chuan Kohhran hnatlang leh engemaw zawng zawng pek kalpui ngat ngat a kan kal. Mel 70 vel a hla. Vel a hla pawh. KM phei chuan KM za thuak a ni ang a tiraw? A hla vang vang hle mai inkhawm chu chu I in fate pawh an chak ve hrim hrim. Nge a chak lem lo? A an chak inkhawm pawh hi an inkhawm te hi nuam an ti a tun thleng pawh hian nuam an ti. A hlu hle mai maw? Mel mel 70 chuang han inkhawm tura han kal vang vang mai chu nia ropui khawp mai ti. Helai helai phei chuan hei tun kan kohhran hi MCC hi minute 25 vel a nia. Hnai leh lutuk. Nia hnai leh lutuk tawh zawk a ka kan lawm khawp mai marawh chu hei kan in tut hlim vel tih tur neuh neuh tam nen hianin nilai zan leh inrin zan hi kan la lang hlei thei lo va. Tichuanin khi lamah kan lo neih thin loh avang khanin kan lo manghilh leh deuh bawk thin a maw nilai zan ang chi phei chu. Tichuan ar i vul lai khan i risk i la tak tak niin ka hria. Khatah khan hei Mizo ho tam tak i pawh hian a zama chu aw a la ti fuh lo ang a, sum leh pai seng tam si a awmna lah kha a khawt te ropui si tih te. A Neymar chu tunah hian kan tam ta viau mai a, Mizo tawng hmang zingah ringawt pawn in inkhua ringawt pawhin awm teuh lo a mi pali nga lai in awm tawhin ka hria tawh. Chuan hei Indianapolis ah pawh ni se tuna Zo hnahthlak zingah pawh Mizo kan tih mai te, Mizo tawng hmang te an ti bik ta ila kan awm teuh ta a ni. Khatih hun lai khan a nih leh an Ral khat atanga rawn sawi seltute ngei pawh hi tuna ti zingah pawh hian awm ve mai lo maw te ka ti khatih lai khan eng nge niang kan sum leh pai dinhmun a la zir loh vang nge kan mit kha la del ve deuh a chu vang nge awm niang han tih kha rilru suangtuahna chuan a awm a ni. Kha kha nangmah hmuh danah engtin nge tun a kan han ti leh chiam te hi a hlawk dan leh A ngam dan kawng an hriat vang nge nge sum leh pai dinhmun in a lo zir tak sia chuan a nuai tel deposit pek a ngai tlat mai a. Khalai te kha a dang danglamna te kha i mi an hrilh tlat. Nia khalai kha ni tuna hma khanin kan miten pawisa kan neih loh vang a ti lo pawh kan ni lo. Keini tlangmi te Mizo Mizo hnahthlak te Mizo tawng hmang te pawh Mizo tawng kher hmang lo te pawh ni sela keini Zo hnahthlak hrim hrim ho chu thil reng reng chu Mi tawn kuak sa, mi tuemaw dan takah a kan kuhmum a party ang deuh khanin mi kuhmum. Par chhuak sa atang chauh hianin thil hei risky risk tu hmasa maw huai taka va ti hmasa hi kan awm ngam lem lo a. Mi 2 khat ina an hlawhtling tih kan hriat chuan kan ti huk a hei tunah Indianapolis ah te pawh lai dawr hrim hrim te pawh hi a turu lutuk a ni maw grocery dawr te a turu tawl tawk a ni tuna hma chuanin mi 2 khat chauhin an tia an hlawk aniang a an ti an ti sup sup a tunah chuanin kut tang thliah tham ai pawn a tam tawh zawk tiang khan nia Chutiang chiah chu nia kha keini ar in lei lai pawh khanin ti kha kan la tam lutuk lo a, keimahni ho ah pawh khan kawtang thliah tham vek te kha kan la nia kan zawng thlak zingah pawh. Mar chu tun hnuah chuanin a a hlawk aniang a an ten ti ta sup sup mai a, tah chuanin nia ti fuh lo tam tak pawh kan awm ka ring a. Tuna kha nachina hmasa bera ka sawi ang khanin kan investment tih danah te ar in hlui lutuk kan lei te leh khatiang ang khan mi tam tak chu ti fuh loh te pawh a awm thei a. Chuan a hun lai khanin nia pawisa kan neih loh vang pawh ni miah lo a, kan tlang mi ho kan mite hrim hrim kha ti hmasatu nih leh a hlawkzia hriat kan hriat loh avang khan business ti hmasatu nih kha tuman kan ngam lo a, tunah chuan hei kan tam tawh em em mai a, a ti fuh pawn an awm anga chhiatpui pawh an awm dawn tunah hianin. Chhiatpui pawh an awm anga. Chhiatpui hi an awm tawh reng reng keini ho Zohna thlak hian ti fuh lo lei lei khan awm ve tho em? Aw an awm ve e, an awm ve nual mai. Aw an awm ve a, hnam dang tawng dang hmang te Mizo tawng kher lo hmang Mizo hnahthlak mi tawng khatiang te pawh khan nia amaherawh chu an State leh an hming te leh an awmna ang chi te kha han insawi kher kher pawh kha ngai chuang lo ang a. Ka kan ti chan lawk ang che. Ti fuh lo zingah chuan engvanga ti fuh lo nge ni an lei to hrim hrim nge an ar a thi teuh nge? Aw, a then chu nia vanduaina avanga ar thih vang te chuan contract loss ang chi te pawh maw chuan dam lohna avanga thawh theih tawh lo vanga bank in an foreclose sak ang chi te aw khatiang khan a hran hran a awm a reason kha a dang dang a awm a. Chu chu a ni. A tlangpui chuanin mahni hi mahni hi a pawimawh khawp mai. Awle, hei in tha deuh mai i nei a, i lei a. Tichuan i tun nge lei pui che, tun nge pui che i lei tur? Nia hei, keini state dang North Carolina ah daih khan kan awm a, nia in Pathianin hei tunah kan phu loh malsawmna a nia, Malaysia ah khanin in fit sawm, fit riat square ah te khan kan awm a, Khami ngaihtuah chuan a let engemaw zat a nia, Pathian hian min pe tha em em mai a. Chuanin hei state danga awm kan nia, in rawn en tur pawn a hla a, state dang atanga state dang in lei hi har em em mai a. Tiangah te pawh ni sela hei khanin kan keimahni hetah kan u Pu Rikhuma a ni hi realtor a thawk a, tunah hianin engkim mai hi min pui a, tichuan hei kan in a claim ngai zawng zawng tuina a lo chiah chhiat maw kan rimawdi Kan remodel na kan upgrade vek ta inchhung zawng zawng hi tui kha a lo puak ke avangin khang zawng zawng pawh kha insurance te pawh kha a man min claim sak thei vek a keimahni lei hma khanin chu chu a zat ve vel kan sen so atanga zat ve a awm tawk kha chu min claim sak vek thei a ni kha kha a vai deuh thaw chuan min claim ania a siam ang tur chin zawng zawng kha chu min claim vek a min claim sak vek thei a a dang ho a behbawm hi chu keimahni sen ngai hrim hrim kha a ni ta maw a siamna a pangah a tia chhuat phah mai te leh dry wall phah mai ang chi a tuina tih chhiat chin ang chi kha chu aman min claim sak vek thei a tiang chuan rial tawp tha deuh mai kan lo nei hi lo nia amah hi mi tawng tam chu ni lo a marawh chu A thil tihah a rilru pawh a nghet than ka hria chuanin thil han tih velah pawh ni sela min tihsak thei zung zung a, hemi kan in a khami chhia min claim sak hrim hrim te pawh kha a tam tak tanah chuan a har mai thei a, a chhan chu insurance dang daih ata in lah kan la in lei fel si loh kar ami tawh kha maw khami tawh kha nia khang vel te pawh kha insurance Na neitu hmasa te atanga tia claim chhoh kha ania. Hang zawng zawngah khan hei Purkhuma min pui a, a chungah pawh kan lawm khawp mai a. In lei duh tanah te leh state dang atang pawh ni sela, heta Indiana ah pawh ni, Indiana in rawn lei duh tanah te leh Indiana chhunga in lei duh tanah te Purkhuma hi lo hmang ve theuh turin ka rawn rawn sawm cheu nih chu. Rawn fak zuai a nih chu, fak nghal. Awle, i Nia, a tawp lam naih ta ila. Ar vul lo ta la, hetiang in tha hi i lei thei ring em? Kum ruk chhungin. Ka ring, ka ring chiah lo. Ani chuan ar vul chu tha tihna chu ni phawt mai tawh rawh. Investment a awm deuh a, nia, thil reng reng chu a ti hmasa nih leh a lei fuh nih kha a ngai ta a, tunah kan zo hnahthlak te tam takin ar in lei sup sup mai kan hriat angin Chung zingah chuan a tifuh an rawn awm ang a, tifuh lo an rawn awm dawn in tih kha chu chiang sa. Hundred hundred ah kan vaiin kan fuh vek dawn lo. Chuvang chuanin business tih reh reh, thil tih reh reh chu nia kan vai hianin tumah hi a tluan vek thei lo va. Tunah hei a rinte i lo lei duh a nih chuanin i han en anga a hlawkna tur te, a interest te leh a man te i kum i bat hun chhung rei tur maw kum 15 te, kum 20 te, kum 10 te maw khatiang ang chi zawng zawng te kha i han chhut anga tichuanin Khatah 50% a hei chu ka hlawk ngei ngei heti chin chu ka hlawk ang a tia 50% i risk theih chuan risk hmiah mai rawh. Chu ai sang a nih phei chuan tha hlei hlei 70%, 80%, 90% a ka hlawk chiang dawn a ni tih kha za 50 50 50% ang pawh kha a risk thei a nih chu. A nih leh in in hi square ang zat nge? Sang li thleng. Sang thum leh Zasarih nin ka hria aw, zasarih leh 60 vel nin ka hria. Tawk ve hle mai tiraw. Awle i. Ka kana kan theihnghilh dawn a, ni hei kan in hi kan in han siam sak tu hi ka lo sawi theihnghilh dawn a, hei Pu Thangliana a nia, kan u a nia ani hi Indiana pawh kan thleh tuna hma state danga kan awm lai pawha kan iptepui banna a nia, tichuan hei In chhuat te, dry wall te leh heng cheimawina zawng zawng hi ama idea vek a ni a, bathroom remodel zawng zawng te pawh kha ama idea vek a ni a, a thiam khawp mai a, tunah hianin Thanga Home Solution tiin registration a siam a, tichuanin ani pawh kha tunah hian MCC kan kohhranah pawh kohhran chairman ni mek a, sawm duh tanah te leh home remodel lampang pawh ni sela ti duh tanah te pawh a rintlak viau a ni hei. Mawi nge mawi lo chu kan in hi en ula ama idea vek a ni a, ama idea ran tih zawng zawng a ni heng mai eng te pawh hi ama thlan vek a ni heng i a mawi ang a tih kha nia hang zawng zawng te kha a ni a, rin aiin idea nei tha khawp mai in lo Duhsak ve dawn nia remodel tur te in nei nih chuan tih kha han sawi duh nih chu ka lawm e. Awm e. Nia zawh tur chu ka nei tawh lem lo va, han sawi bel duh i nei em? Sawi ve hrim hrim te i duh chuan kan. Nia. Ni e. Ka zawh loh. Sawi duh. Zawh loh. Sawi duh em em chu nia ka nei hran lo a, interview hmasa berah pawh khan ka sawi tho a, he ramah hian kan awm chuanin khawi ramah pawh khawi hmunah pawh awm ila kan tum chuan kawng a awm tih kha a pawimawh khawp mai a, kan tum chuanin kawng a awm vek a ni. Kan tum a, kan tawng kan tum kan tum ruh a ngai bawk a tichuanin kan tawngtai Pathian hnena keini chu ringtu kan nia, Pathian nen kan thil tih engkim hi hlan zel ila Pathian hre reng chungin leh Pathian tihzah chungin thil ti zel bawk ila, tichuanin kan duhna te kha Pathianin min tihhlawhtlin sak theih chauh a ni. Chuvang chuan kan tum ruh tur a ni a, kan ti thei lovang a tih pawh hi Pathian nen chuanin a tih vek thei a ni. Tichuanin tih kha kan sawi duh ni chu ka lawm khawp mai. Hei zan inah kan sawi nawn leng a, USA Mizo News hi arin kan neih hlim pawh khanin min rawn duhsak a, hetah kan rawn zin a, min interview a, i kawmna te kan innei a, tichuanin duh tawk lovin anmahni an zin leh ngat bawk a, A kum leh tar in an zin kha hnih kum an an zin a, chuanin kan arin te kha takah an han hmu a, hei tunah vawinia kum nga hnuah heti hian kan han nei thei leh te hi kan lawm khawp mai a, la subscribe lo te pawh ni sela, view ngai lo te pawh ni sela lo view ula, subscribe ula lo share chur chur rawh u, share kha free a ni, hetianga kan Mizo te leh kan Mizo te, Mizo tawng hmang te Chuan Mizo tawng hmang kher lo nichin a kan sawi tawh ang khan tawng dang hmang kan Mizo unau te pawh ni sela. Chung zawng zawng USA awm te min chawi sang tu an ni hi hre reng ila keini pawhin chawi mawi let te duhsakna te i hlan thiam ang u tih kha kan sawi duh nih chu ka lawm e. Le a lawmawm khawp mai hei tun tuma kan in inkawmna hi Pu Zama hi ka vawi thum kawmna a ni ta. Ka channel ah chuan i Doctor Rodinga news chungchangah ka kawm Hnem ber a, a dawtna, a dawt nang i ni, Doctor Rodinga zawh dawt chiah i ni. Ka channel a ka kawm tam ber dawttu i ni tlat mai. A chhan chu i pawimawh deuh deuh keini ho tan thil tangkai tak han kheuh chhuah duh hi ka neih thin avangin tun tuma thil te pawh tam tak zir chhuah tur a chik chuan in hrethiam mai ang a, chutiang avanga rawn ti kan ni a. Tin, an intihtheihna lam hawi zawnga kawm kan ni lo va, kan hlutpui a, a chhan harsa takin hna an thawk a ni. Mi thawh peih lo an thawk a, hetianga awm thei an ni tih kha ka rawn entir duh vang a ni. Chuvang chuan ka rawn kal ang, in in video ka rawn la ang. Tawi te ka zawt ang che ka ti a, ka zawh ka thil zawh tur hi ka hrilh sa vek. Khawte a awm a hlawk nge hlawk lo tih te ar vulh eng nge ar vulh te tan tha nge tha lo tih te ka zawt dawn che a, min chhang dawn nia tiin ka chah lawp lawp sa a tiin chu chu ka hrilh sa diam a, amah hi ih ka zawt sa bawk a ka rawn interview dawn che ka ti a, tun tumah hian inhawng takin ah min lo mikhual a kan lawm em em bawk a ni tih kha ah kan sawi theih ni mai rawh se in za chungah kan lawm em em e Lalpan malsawm theuh cheu rawh se in za vaiin. Kan lawm e.